Saw lama hnung lam saw accommodation tih an kan dah a, separate entry kan siam bawk a helai pawh hi. Chuan helai museum kan dah a. Aw. Nia hei Chanem hi tun hma ah chuan IB India Bangla kan tih kha a ni a, ih kan mi pawimawh vip te chenna a ni thin a mahse tihian mnf sorkar khan tihian building an han sa a, amaherawhchu an sak ang hian Champhai mipui hian kan hlut lo va, chuvang chuan tuna kan sorkar kal lai mek hian tihian a ai changtlung zawk leh tha zawka ruahmanna a rawn nei chho ta a, chu chu tunah hian chumi ruahmanna chu kalpui tur a ni a, chumi tur chuan tunah hian hma an la chho tan mek a ni. Chanem chungchangah hian nge a party ang pawhin emaw Champhai mipui ang pawhin mipui aiawh ang pawhin han lawm thar hluaina tur ang chi kha awm em? E awm teh reng mai. Hei Chanem hi an han hawn tirh atang pawn dawr vek tur a tih a ni a mahse tuman an luah tha peih tak tak lo va tihian nula tlangval tleirawl ho tawmkhawmna hi a ni mai a yma leh a tiang te pawn a ven hna te pawh tun hmai kan lo thawk tawh thin a. Awle chibai vek ule hei tun hunah hian Champhai Circuit House ah kan awm mek a vawiin hi August ni 11 2026 a ni a vawiin ni ah hian UDNPA changtu Minister Pu Keshav Danga hovin Champhai ah hei tunah kan awm mek a ni a. Chanem an ti a, Champhai New Market tihna a ni mai a, chu chu tlawh tur a ni a, chu leh BN Hall tih niin ka hria a, aw chu chu tlawh tur a ni a, min lo ngaichang theuh turin ka ngen hmasa duh cheu a ni. Aw le hei a hma kan sawi tawh ang khan tunah hian Chanem Town Hall bazar bulah chuan ka awm ta a, Hian a lo inziak kal a aw lai velah sawn a peng turah ka ngai a ka lo va nghak dawn a ni home minister hian a tlawh dawn avangin engvanga tlawh tur nge a nih tih te pawh kha nakinah chiang zawkin Champhai lam block hruaitu te pawh te khan kan zawt kual tawh dawn a ni hei hi a kalkawng chu a ni a ke in ka lo va kal hmasa a ni aw ke in ka lo va kal lawk a a hmunah ka lo chang dawn a ni. Hei hi a kalkawng chu a ni a umm awle helai hi chanem chu a ni ta a umm awle ti hian chanem ehh a lem vel kha hian an han explain vel ta a. Tam zawk hi chu major renovation ni lutuk a ni leh lo a, a awmzia a old existing structure hmang an ni leh vek ta. Chuan helai hi hian facade pawh chu ni mai a, chuan a plan bik ah hian basement parking chu pawh an lam a ni awm lo va, chuan ground floor ah hian ti hian kan lut chiah a commercial area ania, a eng ho hi semi public in kan then a, hemi semi public atang hian commercial area an lut thei a. accommodation lam side ah an lut thei bawk a, hemi semi public a kan han tih chhan chu eng nge niang entry hran pah siam a buai thlak tawh si a, semi public a kan tih mai loh chuan eng nge niang a activity chi hrang hrang a tam tawh si class hran loh nan kan ti deuh vek a, he lamah hian anchor shop tih te fast food chain leh museum te pawh kan han dah ta, a chung hi tam zawk hi commercial area ania a hring hi accommodation a in represent a, saw lama hnung lam saw accommodation tih an kan dah separate entry kan siam bawk a helai pawh hi chuan helai museum kan dah a. Accommodation hi ground level ah hian chuan a entry ni ta chuan elevator hi tlawm thei chu kan awm aw a nih loh chuan bungraw in load vel kan thlak thin ta chuan a tam chho tel tel a commercial hi accommodation hi third floor ah phei chuan hei a tam zawk deuh tur hi accommodation ah a chhuak ta shopping mall anga commercial a tlem tel tel a hall in a rawn tel keuh keuh a chuan a chung berah hian office a nia chuan champhai in a kan mamawh deuh ber nia kan ngaih. Multi-purpose kan tih mai, eng emaw event vel an huai hawt a tih theih tur kha hall a hi pakhat, pahnih, pathum lai kan awm emaw. A lian ber hi ni ta Aw, a lian ber kha kha a ni a. A capacity hi sir, a capacity hi mi tah hi chuan mi za tha bawr vel a ti mai thei emaw ka sawi sual mai thei a, amaherawhchu hei hi tihian a kal vek ta, hei te pawh i duh chuan tih theih a nia. Helai hi as aw hei hi as per sir this hei hi. restaurant ah a view tha lai champhai view tha lai taka helai hi kan chhuah a, helai hian restaurant te kha kan siam ta. Tin bakah a chung bera kan dahna chhan ah hi impulsive shopping an tia, a chung bera mi thil han ei hian chhuk lampanga dawr han lei thlak mai hi awlsam a chuvang chuan a chung lamah hian eng nge restaurant lam kha kan han dah hram hram a. Mawpui khi ta thlawk chhuak zan ber a ni khi. Hei hi maw? Hei hi oh this is emergency exit ho kha helai pawh emergency exit kha emergency exit hi NBC NBC norms ah khan 30 meter radius ah awm ngei ngei tur tih ni vang khan emergency exit ho hi khawih danglam kan nei miah lo a tin at least two side opening tih ni vang khan a 3D ah hian a lang a hei pawh hi lang mawi tur deuhin helai hian board hi kan thup a sir hi chu in open vek ta emergency a kal theih tur tih ang deuh a ni ta chuan Tihian a lem sar a rawn kal ka sawi. Ram ram provision a awm. Awm e sir, helai ah hian helai hian kan dah maw ram provision hi kan dah tel bawk a. Chuan helai a main gate ah hi sir tihian kan han thlak danglam a, chuan kan han thlak danglam awmzia ah hian hei hi pedestrian a nia nga. Sawi tawh ang khan upa lam tan pawh walk theih tur angin naupang tan pawh him turin vehicle a hrang a, commercial a hrang bawk ta. Kha kha sumo ho in a awm dawn avangin entry hran deuh pek loh chu a tawp ang tih kha kan hlau a. Chuan sir helai hi kawng kan sawi ber a kha helai te hi tentative deuh hlekin kan han siam thin a chu chu kan engineer hei chu hna awm a ni hian a explain thei chu. Sir a in sir leh na in a sa kha ka meter sawm vel lai a nia hetlai atanga hetlai pastor quarter kawng hetlai pastor quarter vel kha ni ta a ni. Pastor quarter atang khan chho la fam dawn tiraw? Chu chu kan siam a sim deuh maw? TBC pawh khan rawng ti ngei ngei rawh ti maw? Entry pakhat rawt awm a kha ngaimawh deuh a ni. Mahse nuam tak chuan a kal thei dawn lo a. Khan pahnih a awm thei dawn a. A grade a tha thei lo a lawm mahse zau ve deuh se. One is to four vel ang val bak khan a awm thei vak lo a. Tin hetlai pipe eng emaw neuh neuh hi a awm nual a pawimawh ang reng sia. Tei ang lo vel pawh dang lam a har lo lo. Hemi bulah hianin transformer kha a leng thei rawh. Chuan hei kawng hi kual thei dawn tawh. Kual sa reng. Kut atang chuan Pastor quarter kawng atang chuan helai atang khawn nge a lawm dawn. Chuan ruang an chhung. Hlute kawm chak ti mai la sir, a awlsam zawng chuan helai pian a rawn kual chuan helai ah hian tlem a turning radius a awm chu ngai ang a maw. Heta tanga lawn dan erawh kha chu engineer ina a sawi. Sawi sawi deuh chu ngai sawi deuh a ngai dawn lo. A ni hle mai a tui he lama salaia lung dawh fel sa engtin nge. Chu helai hian a planning ah hian kan lo dah leng tawp a maw. Kan khawih miah lo a, amaherawhchu kha kha chu a inhriat rem dan a zir a, adjust tih tur hi flexible deuh hlekin helai a green patch kan tih lai sah helai bawr hi tihian plan ngam loin kan dah a. Heng sah leh plan leh a lang a lang ah khan inchhin chhuak kan tih kha. Planning ah kha chuan kan rawn lo deuh a, khawi lai maw khawih hmasa a, a ta sawt kual a, chhuak buai buai lo Mahse khami ringawt lo chuan a working period chu a ti reng a, mahse commercial khan ran tak tak thei kher lo mai thei bawk a maw, hnathawh khum rum rum bang thia. Ti a zawh ngawt zawk kha a hmuin a rinawm a maw. Aw thil kha ka inchhiat then dawn a, hetah bungrua nen engkim kha maw. Nia. Awle, thlir tute chibai ule, hei tun hunah hianin. Home Minister UDNPA changtu Minister ni bawk chuan Champhai Chanem hi a tlawh a. Hemi chungchangah hianin hei Pu H Lalthara hi zawhna han zawh lawk ka duh a, kawngaihin Pu Thar introduction han inpe lawk teh a, enge in ina te kha? Kei hi zpm Champhai North Block one ah hian Secretary ni lai ka ni e. Aw, a lawmawm e. Tichuan hei vawiinah UDNPA Minister hoin chanem tlaw a ni a, kan lo hriat danin UDNPA Department hianin he he chanema hi han chei that te an tum niin sawi rik kha a awm a. Tichuan hei vawiinah Minister in an rawn tlawh ta tlat mai a, hei hi a rawn tlawh chhan hi ni em? Aw ni e, ni hei chanem hi tun hma ah chuan IB India Bangla kan tih kha a ni a, ih an mi pawimawh vip te chenna a ni thin a mahse ti hian mnf sorkar khan tihian building an han sa a, amaherawh chu an sak ang hian Champhai mipui hian kan hlut lo va, chuvang chuan tuna kan sorkar kal lai mek hian tihian a ai changtlung zawk leh tha zawka ruahmanna a rawn nei chho ta a, chu chu tunah hian chumi ruahmanna chu kalpui tur a ni a, chumi tur chuan tunah hian hma an la chho tan mek a ni. He a lawmawm e. Chuti nih chuan UDNP a Home Minister meuh ti khan a lo kal ta a, in beisei te a phah em tih te leh tin ni e tun hmain hei hi an lo kalpui tawh dan laia kha ih sak a nih dan chungchang te pawh a ni thei a, kha kha lai kha chu zau deuh hlekin i duh dan in sawi ang a, tin tunah hianin chanem chungchangah hian Enge a party ang pawhin emaw Champhai mipui ang pawhin mipui aiawh ang pawhin han lawm thar hluaina tur ang chi kha awm em? E awm teh reng mai. Hei Chanem hi an han hawn tirh atang pawn dawr vek tur a ti a ni a mahse tuman an luah tha peih tak tak lo va. Tihian nula tlangval tleirawl ho tawmkhawmna hi ni mai a. Ueme leh a tiang te pawn a ven hna te pawh tun hmai kan lo thawk tawh thin a. Tunah erawh hi chuan hei vip thlenna tur te Tian enge hotel changkang kan ti mai ang chu tih anga han tih chhoh kan han tum hi chu a ropui a, a tha a Champhai mipui te pawn hei hi chu kan duh zawk a ni tih kan lawm lutuk a ni hetianga ruahmanna min rawn siam chak a hi chu. Pu Thara chungah kan lawm tak zet zet a, chuan thil dang han sawi duh a awm em tih laiah kha. Aw ni e hei kan UDNPA Minister hi Champhai pa a ni a, Champhai rilru pu takin tiang hian Champhai min hmangaih a min duhsak a, hetianga hmalakna kawng lian tak tak mai, hmasawnna lian tak tak mai Champhai tan ruahmanna min han neihsak chho a, hma min han laksak chho a hi a chungah pawh kan lawm tak zet zet a ni. Umm aw Champhai mipuite kan lawmpui tak zet zet cheu a, hei chanem ropui tak mai in han nei chho dawn a, Home Minister UDNPA changtu in hetiang hian ama khua ngei a rawn kalin mipuite tana chhinfak awm tura theihpatawp chhuah tumna ah hian Ah Champhai mipui te pawhin lawm ve kan ring a, hei Pu Sapa nia Champhai tlangval a nia, ih hemi chanem chauh ni lo hmun dangah han hmalakna hmalakna ang chi hi emaw hmalak tumna ang chi a awm em laiah kha mi han sawi zau sak teh. Aw awm e, hi Champhai Vengsang thana khimi awma khi a sir kuala khi ih bazar atana sak a a chung Ih canteen te khami eng nge police ho office ni pah tura ruahmanna a kal mek a hei pawh hi rei lo te ah sak theih thuai ka inbeisei bawk a tin Champhai ina kan mawm em em chumi chhangphut field a Pu Chalbawia stand kan tih a gallery te pawh saw Saskhi hnuai atangin hei pawh hi ih changkang taka sak tum a hmalak mek a ni bawk a tin chu bakah chuan hemi Champhai north lam bikah hian hemi storm drain kan tih ih tui kawrh lian ih hetiang ang fur vela han buaithlak thin hetiang ang siamna tur ang chi te pawh hi ruahmanna a kal chho mek bawk a ni heng lo te pawh thil hrang hrang ah ah kan DNPA minister zawm tak Pu Sap dangah hian Champhai tan hian ruahmanna hrang hrang Champhai tan hian min neihpui mek bawk a chungah kan lawm hle a ni. Pu Sap danga hmalakna tur ang chi thil bengvar thlak tak tak mai Pu Thara hnen atang kan han hria a, a lawm tak zet zet a ni. Pu Thara chungah kan lawm tak zet zet e. Aw kei pawh ka lawm e. Awle hei hi Chanem chhung corridor lai vel a ni a, tichuan helaiah hman kan hawi ang a, UDNPA office a lo awm ta a ni helai hi District Urban Development Officer UDNPA Department Champhai A lo inti kalh a, helai hi UDNP office chu a ni a, a chhung hi kan en chin a kan vlog dawn a ni. Kan vlog kual vel anga umm umm. Tikhuan khulai khuan an awm mek a heti lai hian ah staff te leh je te umm Union P a mi Union P a mi thiam rual te helaiah hian an lo thu a ni aw inchhung lam chak tak te an ni a ani phei hi chu ka thianpa je kan training lai pawh ka batch pui ngei a ni ka hriat a a ni a hei helai Union P a staff pawimawh tak mai hi a lo ni hlauh mai a ka lawm tak zet zet a. No tichuan heti lamah hian lehlam kan hawi ang a lai pawh hi U N P office chhung chu ni ta mai a umm khumi chin kha a nia hei eitur te an lo siam nasa mai staff ho te an lo buai nak nak a umm tunah hianin ah a chung berah kan awm a drone te kan keng lo a drone te han keng ni ila chuan ah mawi hnai takin a chung lam atanga elevation maw chung lam atanga lan dan te ang te pawh kan han hmu thiam ve thei tur a ni a. Building ropui tak a ni amaherawhchu a building ropuina ringawt kha a tawk lo a engtiang a hman tur nge nih a hman dan khan awmzia nei a ngai bawk si a awmze nei lovin hun rei tak he channel hi a lo ding tawh a chuvang chuan Champhai tlangval ngei Home Minister ni lai mek Union P a changtu ni bawk Minister Pu Keshav dangah hian theipa tawp chhuahin hmalak a tum a. Tunah khan a en zo chauh a nia kan hre vek a aw kan tlawh a kan fang kual zel ang corridor corridor hrang hrangah inthenin room hrang hrangah a inthen a he channel hi tichuan department hrang hrang sorkar office pawimawh department hrang hrangah khan an lo hmang a umm remchang a nih chuan nakinah U D N P A lama kan E E te engte pawh. Thil han zawh te kan chak khawp mai a, hun remchang min siam sak thei turah ngai ta ila. Umm building lian zau tha tak mai a nia, mnf sorkar sorkar aw term hmasa hmasa leh hmasa leh zawk em a ni. Aw khami khata mi daih tawh kha a nia rei tawh a ni. Ka sawi dik chiah lo mai thei e, in hre zawk turah ngai ang. Umm a chung ber atang khan kan chuk thla zel a hei ti hian eh media lama kan fighter chhuan vawr em em mai thian padinga nen ti hian ah kan han vlog dun a ni a tin media lama kan G S puzuna hoin ah kan che kan che chhuak a ni aw ti hian saw corridor a thui khawp mai. Kan kal vek seng dawn lo a ti hian hei a thui zia chu ah ti hian ka han zoom a umm helaiah hianin umm hei puanthui zirna khawl te aw puanthui zirna school ni awm tak a ni aw hei changkang khawp mai an ti changtlung hle mai. Umm lo awm thap mai ti hian ah eizawnna bul tanna tur atana an zirna hmun sikul tha tak mai a lo awm a lo awm tlat mai awle chuan kan phei leh deuh ang a comment hi kan thiang lo kan tih tawh kha umm skill development and entrepreneurship incubation center Zoram people's movement. Ti lo awm kal mai. Umm in lo chhiar duh takin corridor hi a tui khawp mai a, sum tam tak seng a sak a nia. Umm awmze nei zawka thuam chak tumin theihpa tawp chuhin U D N P M changtu Minister Pu Keshav Danga hian hma a la a ni tih lai a kha hre ta ila. Experience Experiential Learning Centre Champhai District inaugurated by James Lalrinchhana MCS Deputy Commissioner Champhai District on 4th July 2024 tih ni zpm sorkar hnua hmalakna a nih hmel a hei pawh hi. Hi a awm a saw kan hriat angin Legato School of Music Music School te ang te pawh a lo awm a umm. Saw saw awm dan chu nia umm helai hi a building hi aw hemi floor hi a bul thut atanga a second floor maw a floor hnihna lai nia a khai an fang vek seng lo turah ngai ang saw a tam lutuk aw ah eng nge ni hau hnar tailoring tih te maw puanthui zirna school zinah pawh kan luh tawh nghe nghe kha hrang hrang facial te steam bath tih te tiang kha tih nan te khan an lo hmang a ah. Tin chumi chumi rual chuan department sorkar department te pawn saw Government of Mizoram DCSO office a ni henglai te pawh hi DCSO officer thutna maw mi kha a ni a hei office te pawh an la kai tan lo deuh a tunah hian dar kua chho bawr vel chauh a ni a eh helaiah hian then chu an hawng a nih hi aw hei hi DCSO office a nih kan beisei. A chhung chu luhchilh lutuk tawh lo mai ila a vel thuak thuak kha kan rawn tih tur chu a ni mai a. An hman tangkaina tam ber nia lang a chu kan hmuh chinah chuan tailoring pawn hrui zirna hmun atan hian hmang nasa khawp mai a helai pawh hian hei hmun hnih aw helai pawh hian R and R tailoring te a lo awm kalh a ni. Eizawnna bul tanna neih tum te tan chuan zirna chi te pawh ni awm tak a ni a. Hmeichhe tan bik chauh tih hi ni lo a, mipa pawhin a tih thei a ni. Mipa pawh hian tih tur a ni a, hmeichhe tih tur chauh ni lo pawn hrui te pawh hi tilai kha han sawi tel ve ta zauh ila. Chuan hei hi a ni mai a, a building lan dan hi aw hei kan hrethiam mai ang a, chei that ngai a nih zia chu hei rawng te leh tin hei hmun hrang hrangah hian. Enge khichem chuam anga kha a tam a ni. Aw kan hmu thiam em aw kan camera hian a lo chiah lo mai thei a umm aw intih mual pho tumna lam a ni lo a party anga intih mual pho tumna lam a ni lo va kan rawn focus ber zawk a chu umm Champhai tlangval ni bawk Honourable. Home Minister Pu Keshav Danga hian he building hi tha zawk leh changtlung zawk chhawrna awm zawka buatsaih a tum a tumna lai taka kha kan rawn focus tum a chu a ni ber awm e. Aw hei dawr hrang hrang dawr tha tak tak te an lo buatsaih a tunah hian ground floor ah kan awm ta a ni ground floor kan chhuk thla chiah kan chhuk thla chiah a variety store te umm changkang khawp mai. Kan fang phei leh anga umm helai pawh hian hei floor hrang hrang room hrang hrang ah tam tak a awm a helai te pawh hei thawmhnaw te an lo zuar a thawmhnaw mawi deuh deuh mai umm. Umm kan hmu thiam em hei thlang lam ania tin kan chho leng a aw tikhan. Aw. Party supply Champhai tih te a awm a ni. Helai hian racket kaihna umm badminton khel te tan bik a nih hmel a. Ground floor ah kan awm a umm helai hi ah kawngpui kha a ni ta mai a. Umm tichuan helam hi chu umm ah an thei ang angin an lo chei tha a rawng te an lo hnawih thar a a langsar lamah hi umm building awm dan chu a ni ta a thianpa dangah pawh a lo kal a ah building atang khan kan chhuak ta a tih ti hian building zel a ni ta a chuan umm. Sapa pawh aw kal mai thei turin driver pawh lo in tan a tawh nghe nghe a hei. Che deuh lo thei lo thin lai hi inthlahrunawm ka ti khawp mai a. Hei hi Champhai channel pawn lam atanga lan dan front view chu a ni ta. Drone drone te kan lo keng si lo a elevation hi hriat chak awm khawp mai a. Umm kan hmu thiam vek awm e. An hei ti hian. Umm dawr hrang hrang a nih bakah a chhungah hian sorkar office atan te thil chi hrang hrang atan tikhan he channel hi hman a ni ta a chulai taka chu ah tiang teh nuaih lo deuh a awmze nei zawk khan engineer ten an design a ni chulaiah chu eh hei Union P_A changtu minister Mukesh Sap danga hmalakna in awmze nei zawkin. He cinema hi an function tawh dawn a ni. Engineer te an sawi fiah dan a kha helai hi a lo ni ta a hei hi channel awm dan tur ni awm tak hei hi channel lai tak chu a ni ta. Aw tichuan hei hi a sir lam atanga lan dan tur a awm dan tur ni awm tak a ni a thian awm ang a tichuan A lehlam kan hawi leh chiah ang aw ti hian hei aw tichuan umm a side view hrang a view hrang hrang a kha heti hian awm dan tur a kha an lo design a ni engineer ten architect te pawh an ni awm e. Aw a mawi deuh khawp mai helai chhe channel hi tichuan a lan dan tur chu hei hetiang te hi a lo ni leh zel ta Champhai mipui te kan lawmpui tak zet zet chauh a. Minister tha ram hmangaihtu district leh khawtlang hmasawnna ngaihtuahtu minister kan nei hi ropui kan ti tak zet zet bawk a ni. Hei hi drawing hrang hrang a lan dan hrang hrang tura architect tena an design a ni a. Umm keini chuan a technique technical takin keini chuan kan hre thei dawn lo va umm nangni zawkin ah mithiam te pawhin lo en ve thei a tih thuah kan vlog lawk a ni awle hemi chin khan ni rawh se kan inzavai chungah kan lawm hle mai awle tunah chuan home minister lo chhuk ta. Thil pawimawh eng eng emaw te an sawi a JE te ahh leh UDNPA chang aw helama UDNPA officer maw eng nge SDO nge ka hrelo a aw EE zawk maw umm EE ten an tawiawm a an ni ho hmalakna hnuaiah hian hetiang hian theihtawp chhuah an tum a ni. Awle hei hi Champhai ahh saw hei hi eng veng nge ni Zotlang aw Champhai Zotlang a ni Zotlang hi phai ram ber ang reng zawk sia mak khawp mai saw lam saw tlang sam a ni em hre lo va aw eee pui tak a ni. Hian chaw chaw kan ei dawn a chaw kan ei hma ka rawn vlog zuai a ni e.